ti chuan tang sana chuan a sol ring pasarina atan century millennium sol ring dang chu an nei bil li a 8 spider sol etes bon po athar lo piang le in a sol power a level po na satakin ain apani chu appraiser na tak awang chuan mobile a thian te ho po chu an loading bulop lopa Oscar le a thian te ho bula chuan gold rong lazai ang tak mai hi a chuka chu chuan an taksa chu hual velin tangsana ability thar alo ni a chu a ability thar chuan a thian te ho sol power chu hip sakin ama ta ada luta adu ani phot chuan ama sol power hi a thian te hian a transfer ve thei bokani chutia aman bia an sol power a hip lai chuan a thian te ho chu a chet po an lo chel hei theilova he a skills nei thar tha em mai hi swallowing golden thread ti ani ta hian an sol power hip chau hi athil don thar ani lova an sol power le an vitality hi pin an vitality chu a blue silver plana aluta an sol power ve thung chu a spider sol bona alutani tangsana su chukin a thinte ho chuan athil nei thar chu melma ni silam chun a hlo om tur che chu an lo soi nau nawa tangsana hi level somsari din century millennium sol ring a hi pa wagin level somsari le palia akai do rani bai chen jiang lo lang velin a thinte ho kal chen chu kal tumin atum chu alo ti ru vel he a step somruk a han thlen chuan appraiser nat awang chuan a chau cheto hle ani step somruk le pakhat na a han rap le che chu thanglama chuan a leng thlata pot maya ma hong chu na chuan rang taka umin a darling chu azumana leya chuan dimte in adani chutia leya a nga rol chuan bai chen jiang lama chuan eng alo kala chu eng chuan a chala a chuna a tumru na te a huai se na te a taimak na te a thei na te awang chuan yellow level 1 te satang purple akai chawani ti chuan tang sana te chuan 9 heaven step chu thlai engemaw za chu an beita a kan soitak angkhan tang sana te hian an test pakhat hi kum khat zel an neya ocean soul master te chuan black level te si kum som chung te nein kum som chung an nei chungpon mi som thum le pakhat zinga mi pasari che pas thei an omani chuti kara an ni chuan kum khat chi an neya a hre chiang tu te chuan mi van nei top khok an ni lo chuan an pas chu an ring lo purani dai mobile po chuan god given soul ring kha dong vein black color kum sing chunga opa decade millennium soul ring an nei bel le ni ti chuan tang sana le a thian te ho chu nitin mai chuan step a chuan lonin an tiam chun chu thlen an tuma dai mobile word soul saint level somsari le pakhat step som kwana thleng mekin step za le pariat na a top do na ni oscara food brands level somruk le pariat step somriat na thleng mekin step za le pariat na a top do na ni zu ching level somruk le pakwa soul emperor kin attack branch step somriat pasari na thleng mekin step za le pariat na ve thau han thlen angai ni ding rong level somruk le pakwa chiba amber tribe support branch step som sarina atang meka top tier test ani awagin level zale somthum paruk zetchu kalchu angai ve thungani ma hongjun martial soul evil phoenix level somruk le pariat step somriat na atang mekin black level 6 test step zale pariat na han thlen angaya tangsan soul saint level somsari le paruk controlling branch step zanhina atang meka step zathum le somthum le pathum na han thlen angai ani zeu level unknown martial soul rabbit step zanhina atagin top tier level 1 test step zathum le somthum le pathum na han thlen angaya thar alo her chuk le ta a kum khat don chu alo vei ta reng mai 9 heaven stepa until ti lai chu kum khat chi an nei awagin an top ni tur chu alo thleng ta a he mini hi an hun tiam aral di ania an la puitlin lo fo ani chuan god test tu hlo chabin an nu na po chuan atur pha nge yang he step alone hi a har sat em awagin an tran rul thiam angai hle do na
ama sabera food branch Oscar chu kaldonin dai mu bai zu zu ching ning rong rong ma hong jun tang sane te nu pa chuan nung an lo dol do na ti chuan Oscar chu in ro sain a sol por te chu an ti chuaka duang thala an in rin hu chuan nine heavens te pa chuan an kal le ta a thlen polo thleng thui le to in an kepen te po chu asak le tral to mai ama sabera kal Oscar chuan step som kwale pakwana chu ahan rapta step zale priat kalngaya step som kwale pakwana ahan thleng to a thleng tek to hle ani chuti lai chuan ning rong roi chuan a martial soul chiuba amber mang chuan alo pui ve char bok Oscar chuan step kwale kalngai to in masi step kwalek chu step sang tam tak ang ani thung step tin maya chuan a pressure chu ana sat chau zela wagin an taksa le an ke zong zong te chu khur dot dotin thok po an har sathle ani Oscar chuan step dang chu han kai le in ama taksa te chu control zo to lovin a zoi tan hoka ma se chu tia ban san mai chu an tumbi kha ulo ding rong rogi chuan a chuba amber chun alo puile wata a ability pakhatna strength pathumna soul palina defense mangte chuan Oscar po chu pressure na tak hnuya chuan alo tho chuak le chi a ma se tran le turin a soul power te chu adu khop lo hle a tang sana chuan a skills nei thar swallowing golden thread chu ati chuaka chung a golden thread chuan Oscar chu han manin a soul power then khate chu a pe ya kan soitak angkhan swallowing golden thread hian midang te soul power a hip thei rualin a soul power te chu midang pek nan le ti chaknan a hmang thei bokani ti chuan Oscar chuan ning rong rogi le tangsana te puina hmangin step zale pariat chu a han thleng ta a black level 6 test ma saber chu puitlin a lo mana level somruk le pariat atang level somruk le pakwa akai chawani dai mobile le zu zu ching te chuan han thlen ve chu tubin malam chu an pan ngala akal ma sa piang chu tangsana chuan swallowing golden thread chu hmangin a soul power chu alo pe ve zel boka har sa taka an bein huwa dai mobile le zu zu ching te po chuan an tumram chu an han thleng ve ta ma hong chu na po chu thleng zui ve halin mi pali chu an pas tha phota chiba amber tribal fanu ning rong rogi hun chu alo thleng ve ta Oscaran dai mobile ti sen manga asiam a martial soul a copy chu a sausage chu ein white tiger chu alo ti chuaka ma se sausage manga midang martial soul hetia a man hian a chiuba amber kha amang theilo thung tangsana chuan ning rong rogi chu a swallowing golden thread mangin alo pui ve reng bok ning rong rogi chuan har sa tak chugin level zale som pakwana chu a han thleng ta a ma se a pressure chu alo na turu to kher mai white tiger protection chu chein ni ko hrelovin atlutari re ya chu tianga ni ko hrelowa atluk lai chuan an tribe chiba amber tribe spirit hall hovin anti chiat vekta kha amit thla a chuan a hmuwa chung a thil hmu te chuan thinrim na apek rolin tumru na satak ape boka lo har chuak lein har satak chuin step zale somthum le paruk chu a han rapta ni ti chuan top tier 7 test ma saper chu zovin a soldering zongzong a chuan 500 years aim plus baka level khatin ain abokani a soul power chu level somsari alo ni veta a ti chuan an ni ho chu an pass vekta a tangsan le je u te chu an bangta hunla an nga to lo a lo bera dakar thum dakar level bak an nei to lova an han thlen na tur hi an thian te kaljat let phok step zathum le somthum le pathum ala ni zui tangsana chuan a blue silver domain chu mangin rong rogi chuan hnoila patagin alo pui ve char bok a thian te ho chuan an ni panhi tlon lai chu an lo thlir thapa an thian te ho win har sataka an lona an top na vel te chu olsam takhian an tlan chho para a swallowing golden thread magin a thian te ho a soul power a penul to si awat chakve kan ti chuan a blue silver domain le a soul bond te in a hliam ati dam theiba ka a soul power chu a in recover zung thei ni ma se step zan hi le somni na vel a han thlen chuan a pressure natlu tuk awang chuan a duang ang chuan a che thei ta haulo si god eng a pressure na tak hnuya chuan a soul power ta chu a zo chak hle a tuna a hlotlin lo hi chuan hlo cham an ni to do na wagin bosai ji po alo trang hle a ama le ama chu in bi in iti thengem alo te ni
tangsana chuan level zan hi chuang chin chu harsa atingar ngar hle mai ma si zia u wang chuan inti chakin beidon mai chu atumbi kha ulo Oscar chuan an din hun a hmu chuan tangsana te chuan puina an mamo ani ti a hre thiam hal ti chuan a solding pa na magin sausage a siam chuaka he a solding pa na manga athil siam hi barrier breaking sausage ania he breaking sausage hian a sol por zong zong chu 30% loi main minute thum chung a in up dona 30% loi maya a in up chuan minute thum chung lek podi se chu chuan na satakin apui hle dona di tangsana chuan chu hun rem changa lain abul vela timna energy vel te chu lain a hi pa Oscar soring panga na sausage a that view rolin side effect anei vetlat maya amang tu te chu ni thum chung an chauba ka an vitality chu a hliam thin boka thlakhata vai khat che man tur din Oscar hian amang thei velo bok tangsana chuan zeu taksa chu pobin level zathum leti chu an tlan chho par para barrier breaking sausage chuan rei a dei don lo awangin amhan mo hle ani minute thum a liam hnu chuan tangsana chu ading le ta chot maya abulami Oscar an hena chuan breaking sausage chu siama pele turin ati hal Oscar chuan thlakhata vai khache man chi ani thu soin anun natan a hlo om tur thu alo soya ma se zia u tan ti in chung zong zong te po chu poisa lovin a einon le ta sak mai ani ti chun solpor chu nei bel in phalam chu a han pan le a step zathum som thum pathum thlen nga ya zathum som ni le pathum chu an thleng chho me ka ma se an ma bak chu la ko turu tak mai hi ani step tina mai chuan a pressure la chu alo pung tial tial mai boxi tangsana chuan a man thei ang zong zong te chu a man zo vek to awagin amang ang to tak zeta tha engma nei to lovin a kho mu te chu a fia lo ta roi mai ti chuan amha a chuan beidong ang reng te ka tluin zia u po chu a thlo hala chutia an boinak nak lai chuan zia u tharau ka lo chuakin a taksa a chun alo luta zia u chuan an omdan le thil omdan te chu a hre thiam hala tangsana chu kal hualin anung lama tang chuan a ku a solding palina golden seal chu magin tangsana chu a thuama ti chuan zia u chuan 8 deadly blows magin tangsana chu akhik krantani tangsana taksa chu golden seal tin a vena wangin zia u khik chuan liampui anei tir don lova ti chuan stepa chuan anin khik chhota zot zot mai ani an maba ka chuan step ni khatchi a om to a zia u chuan khik le wakin tangsana chuan step zathum le somthum pathum chu a han thleng ta chi amai ma se zia u ero thanglama chuan thlok thletanal nalin kadin mang tha hlen angai to don ani atia tangsana chu a hmu top na tur ani ringin a mitui chu atla saka chuti rol chuan an chevil zong zong te chu killing aura chuan lo tuam chuk halin zia u reilo te themai tur chu blue silver plant chuan alo mana he killing aura chaktak mailo siam chuak tu hi tu dang ni lovin tangsana alo ni ma se chutia zeu a chan zo chuan tangsana chuan hliam na tak nain ni khrelovit om hala chuti lai chuan an chunglama tang chun eng lokalin chu eng chuan tangsana chu a chuna ti chuan choble chila a hliam zong zong te chu lo dabin alo har chuak vele ta ni tangsana le zeu te chuan te su pal tlagin tangsana le zeu te chuan loman chu a dobolin an dong bi ka
level somsari le palitrang level somsari le paruka akai chawani zeu po chuan dong dobolin a level zat ero riat alani lo chutial him taka an omlai chuan high priestess bo sai chi alo lang le a test ma saber ampel tlang awanga lompui na thu lo soin ningrong rungi le zu zu chingte chu god given soul ring chu apeveta a ti chuan tangsana chuan see god attraction rate 5% anei ta a see god attraction rate chu 100% ani huna tuipui pathian ani ve don ani ma se he thila hian te zongjong an paltlang vekin 100% ani don tina ani kherlova high priestess bo sai ji chuan abak chu a hril thei bik lo thu soin chulai mun chu an chu asan ta ni ni thar chu lo her chuak lein ningrong rogile zu zu ching te po chuan god given soul ring chu an lo him zo ve ta a ningrong rogi soul ring nei thar a ability chu chiuba embodiment din ama power te chu 80% loi main ati pung thei ani chu mai ba ka a soul power 100% amhan thin na a 50% chi amhan angai to do na heart expression control po a awesome don to hle ani chuti lain zu zu ching ve thung hi hellcat form ani an chunglama tang chuan thil eng chu lo chuk lein a do ta test an nei le tur ania 9 heaven step ang tho hian kum khat chung ti na hun an nei le don ani tun truma test an nei le tura hian tuipui mi sol bis te chu tinami lovin round c an tia chu thil chu paltlang an ngai do na an soul ring ability engma amhang thei don lovin tangsana po chu an lo sil sak ve kani dai mobile chuan ani chuan tuna hian vakal ngalila atia tangsana chuan a ol sam do lo thu soin engpo ni se zirchian phot atha thu alo soi tangsana le je u ten stepa an lon laya sang tak an thlen na a po khan an thian te hoin an lo phak ve zel theina chan chu tangsana te agin an chakti na ani kherlova black level 6 test an mani ti turchin an kaltin to kha chuan pressure na tak mai kha akiang veka chu wang chuan tangsana te kalna chen po an han kal thei pha ani Spirit Hall ram chung lampang lo lagin 7 major tribe in thlan thatna chu an lo nei don hnai ta a he in thlan thatna lo om tura hian elephant seal tribe te hi number 1 ni tura rin an ni holy dragon sect leader alo langa a in thom dan te chu amoin a chakmel hle ani adota b sect leader bg alo langa black tiger sect leader lo lagin fire leopard sect leader in alo zui vele hal god sek lampang po an lo laga wind sword sek lampang po an lo in lan vele bokani